Chairman, ka lawm e. Hei zaninah Saiphai hmunah Street Campaign Camp Mithar Lawmluh Programme mnf Party in kan hmang thei hi lawmawm ka ti a, lawmthu kan sawi nghal a. Hei zaninah Sikserui Constituency a kan Official Candidate Pu Lalrinsanga Ralte leh a thiannu Pi Mahlui te an rawn tel thei a, a lawmawmin ka hria. Hetiang anga kan blog chhunga hun an nupa min hmanpui thei hi lawmawmin ka hria, an nupa chungah lawmthu kan sawi nghal bawk a. Chu bakah chuan hemi programme min hmanpui tura North Chawnpui atang te leh North Block atanga kan hruaitu local te chungah Blog aiawhin lawmthu kan sawi hmasa bawk a ni. Thusawi tam ka tum lo va, hei zaninah hetiang anga programme ropui taka kan hman tum ang hian Saipuma te, Saihapui Kea te hun dangah kan la hmang ve dawn a. Chutiang ang a nih vang chuan mnf hi tihna mai kan ni lo tih hi zanin kan boruak atang pawh hian a hriat theihin ka hria a, chu chu kan sawi hmasa duh a. Chuan Saiphai mipui hian kan khuaah chauh hian mnf hi kan tha emaw kan ti ang tih ka hlau a, chuvang chuan report tawi te kan bial chhung dinhmun Kan hriat tlana kan lo inchawhphur theih nan tlem report thain ka hria a, chung chu kan sawi duh a. Election puan a nih ve leh khan a tak takah chuan South Block area chhungah hian khaw 15 a awm a, chumi khaw 15 ah chuan khaw nga hi hlauhthawn deuhna Kan nei a, amaherawh chu election an an puang a, khawtina kan party worker te heti lai Saiphaia kan phur ang leh kan thaw rim ang hian khaw hrang hrangah an thawk ve a, an phur a, theihtawp an chhuah a, chung khawnga kan hlauhthawn deuhna ah chuan khaw thum ah hian chuan hma kan sawn hle mai a. Tun dinhmunah hian South Block-a khaw 15 ah hian khaw hnih chiah hi tlem a hlauhthawn deuhna kan nei a, khaw 13 ah hian chuan kan chak ngei ngei tawh tura kan ngai a ni tih kha Saiphai Zanina mnf party member te leh worker lo kalkhawm zawng zawng te hian Kan hriat tlan atana kan sawi duh a, chutiang anga khaw 15 khaw 13 ah hma kan hruai a kan chak a nih chuan hneh takin kan candidate a hi kan thlang tling dawn a ni tih hi a lang chiangin ka hria a, chu chu kan lo hriat atan kan sawi duh a, zam a awm loh kan hmalakna kawng tin rengah. Phur takin hma la zel ang u tih lai kha kan insawm duhna lai a ni a. Tin, kan thawhhona hi tha block hruaitute, group hruaitute, unit hruaitute leh member te kan zavaiin South Block ah hian kan thawhhona tha a, kan thawhhona that vanga hetiang dinhmun hi thleng thei kan ni tih hi Kan inhriat a pawimawhin ka hria a, hei kan candidate te nupa pawh an fel khawp mai a, khawtina party worker te leh hruaitu ten thurawn kan pek ang te leh kan ngaih pawimawh ang kan sawi zawng zawng te min ngaih pawimawh sak a, chutiang ang chu inngaitawm tak chungin a tihhlawhtlin theih theih min tihhlawhtlinpui zel avangin tun dinhmun hi member ten kan thleng thei a ni tih hi kan hriat a pawimawhin ka hria a, chuvang chuan hun tlem te kan neih ah hian tumah rilru hnual leh eng emaw awm lovin phur takin mal a tlang zel ang u tih laia hi ka sawi duh bawk a. Kan hriat theuh angin tute party emaw te hi chu an block hruaitu te, an group hruaitu te, an unit hruaitu te khawkhatah pawh. Khawtlangah parawn kai leh a hausa sa an ni. Amah leh chu keimahni mnf party chu block hruaitute pawh chutiang ang chu kan ni lo va, kan group hruaitute pawh chutiang ang chu an ni lem lo va, kan unit hruaitute pawh chutiang ang chu ni lem lo. Kan sorkar kum nga kan kal chhungah khan a awm ang ang kan ei tlang a, Kan insem tlang a, tumah filawr bik kan awm chuang lo a, ei bil thi thi kan ti a, sem sem dam dam kan ti a, chutiang ang chuan rual tlang pet pet in kan kal a, Pathian zarah chu chu kan lo ti fuh niin ka hria a, chung zawng zawng chuan tuna kan inlungrualna leh kan thawhhona tha hi min thlen niin ka hria a, Saiphaiah pawh kan group hruaitute, Kan unit hruaitute leh member te inkarah chutiang ang thil a nih avang chuan kan inlungrualna leh kan thawhhona hi a ti tha a, zanin boruak te hi min thlen niin ka hria a. Chumi kawngah chuan Saiphaia kan hruaitute leh member zawng zawng te chungah pawh in itsikna leh inelrelna awm lo a, kan thawhho thei avang hian block hming pawn lawmthu Kan sawi duh a, a tawp bera ka sawi duh chu eng pawh ni sela, kan hmaa hun tawite kan neih chhung hian boruak eng eng emaw kan opponent party te hian an la rawn vawrh thei. Chumi ah chuan lo chi ai lo ila a tha in ka hria a, Lalpa kan lama tang chuan tuin nge min do thei ang tih kha kan rilruah vawng ila tha in ka hria a. Lalpa kan lamah a tang tlat, kan hmalakna kawng tinrengah hian Pathian pui tlak, tanpui tlakin khawtina kan worker te hian hma kan lain ka hria a, chumi chungah chuan lawmthu kan sawi a ni e, ka lawm e.